Ka channel lo thlir tute chipei leh vek ule. Tun tum kan video ah chuan hei chhangthawp hi tui tawkin kan kang leh mai dawn a ni. Hei purun hnah purun hnah te reuh te te chi a nia hei hi ti hian sin te te in ka chan a purun hnah aiah hianin umm dhania te bahkhawr te pawh a hman theih aw chuan artui hi kan kan hnem dan tur a zir khan artui hi kan duh zat zat kha kan chhu keh pawp pawp mai anga purun nen hianin kan chawhpawlh ang a. Chi al tawk tur ka telh a black pepper powder ka telh bawk a. Tha deuhin kan chawhpawlh dawn a ni. Thir bel te ah hian tel ka chhuang a thir bel ehh tiang hi a mawng rual ang hi a lian ka nei loh avangin a te hi ka hmang mai a a lian deuh hlek in neih chuan a lian deuh hlek ah khanin a tha ka ti a. Artui kan chawh kawi kha hei thir fian lian hnih vel hi ti hian ka dah a ka telh a chuanin ti hianin tah hian chhangthawp zai leh kan dah ang a chhangthawp zai leh pahnih kha ih leng deuh a awm thei tur ang thir bel kan neih kha chuan a tha a tah hian pahnih hi leng lutuk lo mahse. Pahnih hi ka hnawh lui tho a ni pahnih hi ngai sia maw ti hian kan dah a chuanin a chung lamah hian butter kan tat anga chhangthawp ah hian purun var rim ngaina tan kha chuanin butter ah hianin purun var umm sahsawm te kha tel ila purun var sahsawm te kha tel ila umm garlic bread rim kha an nam a maw kha kha a ti tui a mahse ka chhungte hian purun var telh rim nam hi an duh vak lo garlic bread hi an duh lo a chuan tihian butter kan tah zawh hnuah khan a sa lutuk a ahh gas hi a te lo lai ka hmang sia chuvang chuan ka lo off rih a ka on leh ta a a ut lutuk loh nan khan chuan ka let ling ta a butter ka tahna lam kha thir bel lamah ka hawi tir ve thung a chuan hei a tlang sir a tlang sir a ahh a liam ho kha tikhan hei tah hian ti hian ka thlep chho ta a hetiang anga chhangthawp kan hi artui te a lo ni bawk a chuanin puar a awl lutuk a nih chu chuanin cheese slice kha ka telh ta a cheese slice ka telh hnuah khanin umm hei purun sen leh carrot ka telh a kan duh chuan kan neih ang ang kha umm capsicum te zikhlum te ka tiang ang umm chana hring tih ang chi te pawh kha a telh thei a tui kan tih zawng zawng leh kan neih remchang zawng zawng kha kan telh anga chuanin. Sauce hi kan telh ang a sauce ah hian tomato sauce emaw tomato tomato sauce tomato ketchup te emaw khatiang ang emaw mayonnaise emaw kan neih ang ang kha a telh theih a keimah hi chuanin tandoori mayo tandoori mayo leh tomato sauce te ihh mustard sauce te khatiang kha ka ka tih pawlh teuh a sauce ka neih ang ang kha. Chilli sauce te ti khan ka tih pawlh teuh a chu chu ka telh a ni. Chuan a chungah hian cheese kan dah leh ang a duh chuan cheese hi pahnih tam kan tih chuanin pakhat chauh pawh hi a telh theih a tawk reng tho a ni. Tikhan kan thlep ta a chhangthawp pahnih chhangthawp zai leh pahnih kan telhna chhan chu tikhan kan hrethiam ang tiraw chuan chhangthawp zai leh pakhat leh pakhat. Tikhan kan thuah ta a, hei pakhat lek pawh hi ti hian puar na tham kha a lo ni ta der mai ni chu ti hian hei ti hian kan lo siam ta teuh mai a, tui bawk sia puar a awl bawk sia maw a tha lutuk. Lo zai chhin anga a chhungah khan hei cheese te kha a lo tui a chuan sauce te nen lo inpawlh khanin tui lutuk a ni mai. Hei cheese te pawh tui a rawn chhuah rawn chhuah ṭun mai hi maw. Tunah kan lo zai chhin ang a chhung engtin nge awm te kan lo en ang aw. Awlsam bawk sia tui bawk sia puar theih bawk sia si hlir maw hei a sauce te kha a rawn chhuak a tui lutuk a ni mai. Khati zawng kha a nia tumaw talin in lo tangkai pui leh ngei ka beisei a ka video te min lo like sakin min lo share sak ve ula min la subscribe lo te in awm chuan min lo subscribe ve dawn nia. In zavai a chungah ka lawm e.